ni khatsu mi panaw pang hian na pa hne na anun lut na hi enge ti azota apa chuan a zawh na chu chhang lawin lung pakhat ala chhuaka chu basara pasha turin a hrila mi tu po ina manan zawh che chuan i kut sung tang pani mu'la thudang engma soi suang che atia mi panaw pang chu basara chuan a vakal ta a nu pakhat hian a lungken chu engzat man nge ti alo zawt ta a huana da adu thu a hril boka mi panaw pang chuan engma a soi lawa a kut sung tang pani chu a hmuh ringota chu nu chuan cheng ti man mo kalau leyang atia mi panaw pang chu ina a hota a apa hne na chuan nu pakhatin cheng ni a alei du thu a hrit ta a apa chuan ka papa he lung hi museum a kalpui tur che in ka do ani atile a mi na manan lo zo che chuan engma sui lo la i kut sung tang pani i hmuh ringot do nia atia mi panaw pang chuan lung chu museum a chuan a pakalpui le ta a mi papakhat hian a lungkeng chu leisak a du a mi panaw pang chuan engma a soi lawa a kut sung tang pani chu a hmuh ringota chu pa chuan sani man mo kalau leyang atia mi panaw pang chu ina a hota a apa hne na chuan mi papakhatin cheng sani a alei du thu a hril ta a apa chuan ka fapa a top nan he lung hi lung lu zar na a pakal pui le tur che in ka du ani ati a anei tu pa hne na chuan en ti ringot la thil dang engma soi suang che ati a ama na lo zo che chuan engma soi lo la i kut sung tang pani kha i hmu le do nia ati a mi panaw pang chu lung lu zar na dora chuan a pakal le ta a dor nei tu pa chu a lung ken chu a hmu a ani chuan khoya nge hetiang lung lulu tuk hi i hmu ni khovela lung lu wang ber pol ani hi kane nge turani engza tin nge i hral phal alo ti a mi panaw pang chuan engma soi lawin a kut zung tang pani chu a hmu a ole nuai ni in kalau leyang ati a mi panaw pang chuan engtia chan tur nge ti a hrilawa apa bula buk chuan a tlan ho le ta a apa bula chuan mi papakhatin nuai nia a lei du thu a va hrila apa chuan a fapa hne na chuan ka fapa tikhan i nun hlut dan chu i hrithiam to em ati a khwe tanga local nge i ni ti te i pian na hmun te i vun rong te in paisa nei zat te hi a poimo ber ani lawa a poimo ber zawk chu khoi hmuna nge nangma kha i in hom tir don ti zawk hi ani tu te hual vela nge i oma nangma kha engtin nge i in choi kan don le ising nun kha cheng ni man hule ka luwa ingai thinem ani lo po in cheng som ni man hule ka mu chin che bula inun i lo hmang chin po ani theye ni ma sela mi tu po hian kan churi la hian lung lu tham anga hlun na kan nei veka ke mania lut na om mu thiam tur kan bul vela om tu te thlang tu chu ke mani cheu hi kan lo ni ke mani zo hi bazara va inzuar satya tur nge kan nia kan lut na she thiam tu lung lu dora zok inzuar tur kan ni le chu tiang bok chuan midang te po an mani chewa hian lut na a oma chu she thiam turin ke mani bok hian kan thlan sak anga ya midang te po an mani chewa lung lu a oma ni ti she turin i chan pui the reng ani i bul vela om tu te chu ngun takin thlang thina chu chuan in hring nuna danglam na a thlen nge yang che